ole thon thu kan ngai thlak ma in voin hi tuna kan thon thu ngai thlak tur ziak tu Joana I birthday ni a comment lama a thei chuan kan uis vek don nia zin kong Hlauhawm tak chu ziak tu Joana Tluangpuii Hmar zo te ton pakhat na kon pui daya tong tu pa te khol ring kon pui da hi ma na tang to soi hat kai zinga mi ti la kan soi sual karing lo kum sang kha zakwa som kwa pali kha ni a kati lai khani mesti bus driver in ka ve a kan na kha chu soi kher ngai lo vinin riat fur karing ani zan kha chu ka conductor chau nen kolasi patangin kan hoa a conductor hi khati hun lai khan la no pang tak kum som ni le pathum vel le kalani chung ko har san awangin zirna a chhun zom theilowa in hlona tura zon lai takalo ni bok ne ka mel friat sa lo ni mai pi alama kan noya train chhuah tir tum chuan conductor atanga tran tirin ka kai ruai tranta ani atira chuan ala zei hoilo hle maya mizak zum in kil toile in thlafung mi takani ma se chutia kan kai ruai ta ka chuan a tong du sot hle maya nuam po ativiau thin nge ani zan khachudar sompani bor vela kon pui kan ron pel chowa kon pui daya riat rengna lungan phunna bula hian nula pakhat korpor fip fe pha hian min lo pharadinga ka conductor dina chuan upate hei min lo phar sia kan phur ve mai donem ni ama chawani mai ba ka zan lai pel to tunang hun huna me chia lo omring chu atan pu anuam lowang aron tia ke po chuan chutia ron ti ta ka chuan motor te po chu ti dingin abas kong kharte chu dina chuan alo hun sak ve thlapa chu me chia po chu aron thulut ve mai bok asit malam kong kharbula thutpa chuan kalome aron ti deu sapa chu ta ke chuan thianu tunang huna te enge mukhalaya te ti le nangma chole ngalin misual ton palte po Hlauhawm asin khoya nge mo ikal don reng ti in kan zota chunu chuan bandeu chap hian lungdaya ka kal don tiringotin min changa asam ma thla deuh nuang ba ka aseve re boxi nen a mel po ka muchiang thei vaklo chuta dina bula dina kan passenger nei chunani kha beta che mak thei e mai va be bor borro ka vati deuh lunga chutia ka tiria chuan chunu lu chu aron che deuh ruta dina lam chu hoin dina moini a han te a dina po chuan ama en mang hleilovin oni e ani le nang tungei ming ve tia azuk hoi thla chu le dina chu atre ta teng tung mai kalama chuan rang ron tlan lon chok enge ni ta tia ka motor khallai gear thlak zau pa ka zuk en thla chu le ka mei chia ka amel chu minung ani to lo ti hriat takin alo dang war pap maya amit kwal vele a he te chu alo dum de huam mai bo ke po chuan enge mo ka hriat ni karak ve ngal thot khati laya dina hlau lu tuk thlabar mel mol kha ani ka khonga ini ke ya upazok pon ka hlau ve thova hlau lo ka ni big lo ma seo pazok ka niya ka inti pachanangai ti ka hria chunu chuan min lo la en na renga a mela chu thinrim na in na khati hriat takina dur deuh hui mai le ngal bok ne arap tak zetani ke patling thankin to po mak deuh mai hlauna in min man ve tatlat dina ka han en la in mai mi ching na lo thua alo khur ngar mai chuta hlauru tak chungin chunu bula chuan thianu khongai takin za ngai ro kana wa hi alano pang sia khatiang zong kha chuan to lote a hlau che ani hi a thei chuan min chuksan mai ro kati khur ta hlak laka chutia ka hanti ta ka chuan a mel chu lungai mel hian ron thlaka ka mulai ngein triau chum ang mai na zam ralta ani ke po rang takin ka phit chuak le ta ka hoile to lo chiang kher mai kata tang khan ke pon ka hlau ve mai pi alama dina ma khuwa tur ngai to in zan chuak chuan ka kal to ngai lo
ka sim chiang via vani ton pahnih na ram huai putar kan phur tong tu Henry kima kum sang ni kha ani a aizol lama kan chhungte thina thuwa kan ule pa tenen lung le atanga aizol kan ron kal tur hi pang zol le ro puin kara putar kum somria chuang to vel tur lukhum khum tiang hol hian zan lai bora hian min lo phar ding tama umaya atira chuan ngai thalo na tur po kan nei chuang lo asit nunga kanu bula chuan ron thlut ve maya kanu nen chuan in komin anti ti le mel thin chutia engemaw chen kanu nena anti ti nuwa chuan soituran hai chamta deuh nge ni an reta diak maya ma se thok le khata kanu chu ron tre chuak ta thup mai enge ni tangai nutling pui si khatianga in tre tak chiam ni ti in nung lam ma ba hoi pheya boya ding fadro ti aron rual ngal zat enge ni ta ti an nung lam ka hoi ve chu kan putar phur chu alo om le to reng lo mai a chuk lai tu ma in kan muin kan relo ke phe chuan ka hlawani ta ber chuta kanu hlau thong chuan tlan fadro ka hlawania aron ti ta chul maya ke po ka hlau ve tho ma se kan tlan chuak tur le che chu kan motor ma a tak mai atianga min vuak tum ni om takin chu putar chuan atiang chu lo le kang vu maya kan en chiang le deuh hlek chu le a khabe chu a om chin thleng chuan alo wai fual pur mai chu ni in chuta ka pa chuan chu ram huai sual mai chu ti le chhuah chu han tuma ma se kanu chuan alo dang tlat pa in ti pa na chi po ani lo chuksu Henry tlan ro aron tia ti chuan chak zetin aizo lampanin karon tlan tawang mai ani kada tang khan kan zin don ani point chuna chia ka chuak to the kanu le pa phei chu andam lova abi kin kanu khana tuar zual asamatla kolmai ba ka lungphu thalo ani pha hial nge ni kha ba karam huai mu chian kha kala nei lo ton pathum na kan motor ra ron beng tong tu sompui kheng lot kum sang ni le pathum dai to kha ani a thang khalian er orani to kapa hi ana wanga mamit lama transfer ani a an transfer tir khan kan una wa zirna run la belai kan ni bok nen kan kalve lok theilo ma se hun ti aloral ve zela exam zo chol kan han nei chho ve ta chuan ka u mi pa ne na kan exam chol chung cham turin kan chu ve ta kan juk thleng chu nuam kan ti ve hle ka pa po chuan ompui nula fel deuh hi alo nei le ngala chu nen phei chuan kan in kom thei ta je nuam po ka ti viau mai kan chol hun kan mang zo ta chu ka pa tho pui pakhat motora zan chua ho tum kan nia keni unaw po chu hreru tak chumin kan chuang chho ve ta ani ka pa tho pui hi pu ruaya kan tim maya ani le al driver cho hi kal turani awangin an rualin ka pa hian min tir chhowani nge kan chua hun lai takha kalo chin chi alova ma se dampango kan thlen don ngaya sana kan en kha chuan zandar som pani chhovel ni in ka hria kamut chuak chu kalo mu hil seka chutia kamut hilai chuan motor bang ron beng rin tu phe ka hria ka har zo chuti rual chuan motor po chu ading ve ngala ka u chuan pu ruai enge ni ta ti na han zo ta enge mo ji ani motor hi aron thiring ota alo tim maya driver po chuan amak ngut mai tlai lama ka endik lai vel kha chuan ala tha ve ka sin mole tuna taka hetiaron mai hi ka hethiam big lovani alo te ve boka ka uin ti kheve deuh chuan ahut lampang te kha ni lo mo alo ti le a ni lo a tha ve enge chan po ka hebik lo ti pa chuan ti nun tumina bele tangat ngat maya chutia tlan chhuah thei vat tuma driver in mong ko tha nena atran lai chuan kan chuana motor bang chu pon lama tang chuan voi thum vel chhum lo chat lovina ron in beng le ta dok maya kan meng phok viau to chuta ka hlau chuan pu ruai enge ka hlawania ka tia ase ka u chuan min ron pom vat
Toi eng ma ani lovang lau du su. Ramsa vel bak eng ma ani lovang ti in min nema. Chuan driver le purfuai chu chuakin an han en fia vela. Ma se eng ma an mulo. Ti chuan an ron lut le ta a. Driver in tinun ngei tu ma abe fan lai chuan kan motor chungte. Akong kharpon lamte chu voi thum voi li vela ron beng le ta pop pop maya. Ka lau to lu tuk chuan ka u chu ka kwa choi to mai. Ka mitui at la phung to. Ma se re lo te a chuan a ron re vele tam maya. Tle min ka hlau na po zia le ta deu. Are len don ta mo ti a chuan na deu main kan motor chung chu aron beng le ta chor maya. Ka phuzo. Ka hlau lu tuk chu ka u o ma bein ka trap vak to. Chu ta pu hruai thin rim thok thu chu motor atang chuan a chuaka. Tu nge ini a. Eng ang mi nge ni po kan relo vache. Ma se thil ti hi du tok la. Za ngai ram te. Nau pang an chuang ve a. An hlau chi ani. An trabri te kha i relom ni. Kalbo toro. Ti in ngokar thing mun lam chu thlirin na ava. Chu tiang rei tok fanga ti nuwa chuan ron lut vele in a driver nena chuan. Han tinung le te a thato mai the a han tia. Driver in tinuna han tum le chu mak tak main motor chu aron nung thei le ta hlau mai. Ka va han lom tak. Ti chuan chu ram ngodur tak tlan san chuan aizo lampanin kanon hota wang mai ani. Tun thlinga kha thil ka riat chu apianga ka ngai thua chu. Kha kan chuan na motor ron beng tu kha aram huai ani angem ti hi ani. Ton riat palina. Mithi phur tu te thil ton. Kumsang kha zakwa somriat pahni kha ani a. Puji ka le pu chhona te thian dun chuan vai reng te atangin nula valai tak ruang hi an ron phur ho a. Kha nula kha aizol veng pakhata ni in vai reng te an chung te hena azin thla. Nat lok po nei lova thit thu tani ome. Rang taka aizola phur chawanga ya wangin puji ka te thian dun ho chho tur chu phur ho mai turin an ngen ta top mai ni. Kati hun lai kha chuan motor kong chu ti em in la thahek lo. Muang chang in anon tlan chho bek beka. Kon puyan ron thlen kha zan lai pel to nuani mai the. Kon pui le zan lon khokar kong an ron tlan lai chuan an motor chung ruangan phut na chu aron rita dup maya. Uji ka chuan a motor khal lai chu atiding chiang hle nge ni. Ari kha ring viawa. Chaklama tanga lung ron lumina ron deng ni maya an ngaya. Achan chu khari kha lung lumina ron den ria an em wangani. Ti chuan puji ka chu motor atanga chuakin an en kual vela. Ma se eng ma mulo. Chuta an motor chung lam chu anung lam pangatang chuan lo ni na han en le a. Eng ma ala mu chuang lo. Ma se chukle tur chia chuan an motor nung. Sarang tukver ang dewa an siam na atang chuan an nula ruang phur kut lo che deu rut chu chiang zet mai na zuk muwa. Atira chuan a mitvaya ngai main enga avakala ngai lo. Ti chuan a driver si ta lupta. Nung lama an ruang phurava en le chu an ruang khuna na an man puan hlap chu chuat alo tladar nuai maya. Ti chuan ruang omna lama chuan vakal le in puan hlap chu sintir le mai an tuma. Ma se chu mithi kut chuan a ban reka takalo man bet chat mai. Ama puji ka phuna salutuk po chu a eu dor nge ni. Chu ta le an rin phak bak le an suang tuana phak bak thil na mai lo tak mai a thleng ta tlat. An ruang phur chu puji ka ban reka man bet chung si chuan meng mi lovin ron thutung ta thut maya. Atlinga pumpa eng ma hlau hre thin lo po an hlau ve deuh ni turani. An che changam to big lo. Eng tin nge chuan ruang phur chu an ti zel don ti chu angai na relo takin an en reng ringot mai. Chu ta chu ruang bok chu men po la meng chia silovin akare chu a zau the ang berina han ang ta vak maya. A han an zau dan la chu an thian dun lu po chu aleng mai o mange ti tur hiala ni. Ma se patling angan ni a lau chuan hlau ve thowang. Chu ta pu chhona jok chuan. Kan tong trai rual dun mai don em ni an tia. Puji ka po chuan. Ni e tong trai na in thil la de then ti kha. Tong trai phot te ang ti in an ruang phur chu akutaman bet chungin ti tak mevin pathian chu an ko ta ani. Chutia ursun taka pathian nena an tong trai na chu pathian in lo ria ni yang.
an han trong trai zo chu an ruang phur chu angai angpa tin lo fel le thlap to an ho konga po chuan eng ma har san na an tok to lo makle de mai chu khatia pathian hena an trong trai nuwa an ho konga khan an sir zela hian chhum ang mai invial tu eng de mai na zui hoe an ti ani pathian in an ma ni veng him tura aron tirani mai the ni e pathian chuan ti tak mewa ama betu te trong trai na chu a chang thin re ngani atop ta